Boss hi South Africa kumsang khat zakua somnga a lo pianga mi hausa tak chung ku atanga lo chor chuak ani bok apa hian zudor aneya tin apa hian a fanuzirna konga po apuina sa hle ani boss hian pasal Justin aneya ti chuan anin nei hnu hian Petersburg ka an pem ta a fa pathuman nei bok ti chuan kumsang khat zakua somkua panhia nunral muang le nuam zok an nei theinan Botswana a an pem le ta ani Botswana chu eizon na te alo ol sam zoka tual tha le sual na chi hrang hrang a om lo ba ka an om nama sa a in alo nuam zok dai ani an chung kwa po an hlim thin hle a boss chuan bazara thenrual kom le erong bol bak engma atingai lowa kar to erawh golf avo ve zau thin ani Dutch Reform Church member an ni ve boka boss chuan an then om lokami Maria Wall chu akom ngei em maya an pahnih chuan cake siam dan zirna tele nau te in om lemna siamna te an kal dun thina Maria hian pasal tairni aneya mahse kumsang hazakwa somkwa pathuma chuan anin then le tamai ani mahse an nu pakar chu a fel maithei lowa kumsang hazakwa somkwa panga a chuan vanduai thlak takmain boss pasal Justin chu car accident awangin aboral ta ani boss ilu sun kho harlai chuan Maria chuan a buai puina sa hle a ani nom deuh chot ani ber mai Maria chuan financial director na concrete company a muta hlau maya a managing director ve thung hi Henry Koiji ani a chutianga Maria na a buai hnu chuan a pasal hlui tairni le a thian thaber boss chu alowin ngai zong ruta deuh der maya kumsang kha zakwa somkwa paruka chuan boss chuan silai ka lam azir ta a chu athil zir chu engdang wanga zir nilovin a thian nu aka theina tura zir ani a ti chuan 9mm Browning pistol chu a leita ani kumsang kha zakwa somkwa paruk jun ni somni paruk ni lai ni ani a Maria chu ama in ina a oma zandari le minute somli ani to bok chokalama thingpui tur siama a om lai chuan silai chu voi ni aron puak ta a Maria chu a trei ken nen chuata chuan a tuta ani ti chuan a kak tu chu atlan bo ta nga la darkar ni hnuwa chuan Maria fanu chu alo hoa anu chauka a bok khupamu chu awa muwata ti chuan athi ningeya a riat awangin police chu a call ta nga lani police te chu rang takin an lo thleng nga la police ten Maria le ruang bula chuan kartu druak pahni an mu thu an soya mahse tuma han mo chiat turero an hretalowa Maria thi hnu tang chuan a pasal hlui le a thian nu chu anin po ta hle maya mi te pon mak an tiril ru hle reng ani kumsang khat zakwa somkwa paruk September thla Maria thi atanga thlathumna chuan a pasal hlui le boss chu anin neita a ti chuan South Africa a ankal tadaya police te hnu chui chu mi puite chuan muang riau hian an hria a thil thlen dan enin boss le taili te thil ti ngei ni in alang boxi mahse kutman na an nei miao lo wangin police te chuan han chui chhun zom dan chu an bangbo le maya mahse chutia an chui chua lok lo ta ka chuan Justin a farnu juditi hne tang chuan information poimo tak mai an dong ta a unu pui hluin a thian nu pasal hlui a du thu a hril thu te Maria thi hnu loka anin hual thu te tin silai ka zir thu te chu a hril taveka ti chuan a silai leipo alakol that thu te aron hril ta ani ti chuan police le forensic mithiam te chu silai endik tur chuan an kal ta nga la forensic mithiam te chuan silai chu Maria ka na na man nge ani ti an hrezui ta nga la ti chuan rin hlela wanga an man Maria te ompui Jenny chu chua zalen ani ta nga la ni ti chuan boss chu man ani ta nga la mahse ani chuan chu silai chungchang reng chu engma a soi du lowa Maria chu a hna tho na managing director in sum a teaching pena wangin a that ni in a soya
mahse police ten Maria na thona a sum chevel an en chuan boss i thil soinen chuan a in ang lo ti an hreta a dot phua chop mai a soi ti an hreta ani ti chuan thu nei tu lam chuan boss chu alo in hnam hnoi nge ani ti chian wa turin police lam chu thu an peta a ti chuan police te chuan an han chui ta zela tual that tu chu an in hung na bang metar ni asang atang alon liama alon liam hnuwa in chhunga lutin mariai chu athat ni in an hria a mahse chu thil ti tur chuan boss chu a fit tok lowa tin metar ni po lon liam tur chuan na sataka a bei angai ngei donin an hrebokani boss in hnam hnoi na om thei zong zong chu a bole ta vek mai boss chuan silai chu a lei tange ya mahse mariai that tu chu ani ti an fin fia thei talo boss i soidan chuan silai chu henry kodzia hne na ada thule mariai thi hnuwa aron da le thu a soya ti chuan police te chuan nu han chui zui tur le rin hlel tur po an hretalo mahse hun akal zela a hnu deuh loka chuan boss i chu an man chuak ta a mariai pasal nen an in ngai zon thu le in nei an du awanga maria chu that ani ti an hreta a ti chuan ko chuan thiam lo chan tirin boss chu an khai hlum ta ani